A hmasain Pathian thu lo chhiar leh ila kan inkhawm hawitu khan a chhiar tawh tho nain a hma lam deuh atang khan chhiar ka duh a. Marka bung 13 chang 28 atang khan chang 37 zawin thui deuh hlek kan chhiar anga a lang fiah mai awm e kan sawi tur lai kha. Theipui kung atanga zir tur ti ni a, a hun leh dar tuma hriat loh tih khan a chhunzawm a. Marka bung 13 chang 28 atangin, Tichuan theipui kungah hian a tehkhin thu zir rawh u, a tang a lo nova a hnah a lo chawr chuan nipui a thaw dawn tih in hre thin. Chutiang bakin nangni pawhin chung chu a lo thleng in hmuh hun chuan amah chu a lo hnai tawh a. Kawngka bul ngeiah a awm tih hriang che u. Tih tak meuhin ka hrilh a che u, chung zawng zawng chu a thlen hma loh zawng tunlai chhuan te hi an ral lovang. Lei leh van a ral anga ka thu erawh chu a ral lovang. Nimahsela chumi ni leh a dar thu chu pa chauh lo chuan tuman vana vantirhkoh te pawhin fapa pawhin a hre lo. Fimkhur ula inring renga awmin tawngtai rawh u, a hun chu in hre si lo. Mi a in kalsan a, a bawihte chu Thuneih tira an hnathawh tur pe theuh a, kawngkhar vengtu pawh inrin tur thu pe zet a, ram hla taka zin ta daih ang a ni. Chutichuan inring rengin awm rawh u, inneitupa lo haw hun tur chu tlaiah nge, zanah nge, ar khuanah nge, zingah nge a nih dawn in hre si lo. Chutichuan a lo haw phutin muhilin a rawn hmu hlauh dah ang che u. Tin, in hnena ka sawi hi mi zawng zawng hnena sawi ka ni, in ring rengin awm rawh u, a ti ta a. In hnena ka sawi hi mi zawng zawng hnena sawi ka ni tih hi a pawimawh hle in ka hria a ni. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. Hei vawiinah hian BKHP Day vawi 84 na hmang thei turin i khawngaihna kan chang a hlu kan tih lawmthu kan sawi a. Vawiina kan hun hman turah hian keimahni kan inpawh tawnna te, kan intihchak tawnna te, thlaraua kan infuih tharna danah te, i rawngbâwl zêl tura kan intahhriamna hmanrua vawiin kan hun te min hman sak la, kan za hnênah thlarauin rawn inpuang chhuak la. Lalpa, nangin kan hnênah tharin thu sawi leh ang che. I khawngaihna Lal Isua hmingin kan dil e. Amen. Vawikhat chu Mexican President hlui khanin a President laiin a Kheveri an tih khanin, Zan laiah an rama zen lian leh hming thang tak mai khup a tlawh thut mai a, vengtuten lo inthlah dah hle mai a, a han hmuh khan a lungawi lo nasa mai a, tichuan a office a thlen leh ve leh chumi zana duty zawng zawng te chu an vaiin a ban an service a terminate vek, a ban tir vek a ni an ti a ni. Chutiang deuh chuan Lal Isua hianin a rawn kal leh hunah kan inthlah dah lai min rawn nan lohna turin inring ringin lo awm rawh u, he thu in hnena ka sawi hi mi zawng zawng hnena sawi ka ni, a ti a, a pawimawh hle in ka hria a ni. Helai Lal Isua thusawi inring rengin tih hi a tawng bul lamah chuan Gregoria an ti a, chumi awmzia chu harh kak tihna te, Inralring tihna te, ralkhel tihna te, thlir reng tihna te leh muthlu lo a inpeih sawina kha a ni a. Pawimawh khawp mai. Paula hian Lal Isua lo kal dan tur min hrilh chu ruk ru angin tiin a sawi a. Petera hian a lehkha thawnah ruk ru angin tih a sawi bawk a. Ruk ru chu a lo kal hun tur hre lawk ilang kan inveng thiam ang. Amaherawh chu a lo kal hun tur kan hriat lo vangin lungmuang takin kan mu thlu suai suai a, kan mu a, kan hnar bawrh bawrh a, kan muttui lai takin pawi a thleng thin a ni. Chutiang ang chuan inrin loh lai nei hauh lova inpeih reng turin Pathian thu hian min ti a. Chuvang chuan thupuanah pawh Lal Isua'n heti hian a ti a, Heti hian ziak rawh a ti a ni, Johana hnenah, Ngai teh ruk ru angin ka lo kal dawn e, inringa puan veng chu a eng a thawl e ti a ni. Chuvang chuan Paula'n inring reh a ruk ru angin ti a sawi a, Petera'n ruk ru angin ti a sawi a, amah Lal Isua'n ruk ru angin tiin a sawi a. A pawimawh khawp mai hei hian inrin pawimawhna a tarlang a ni. Kan inrin reng dan tur chu Paula hian heti hian min hrilh nghal a, Inveng reng ula, rinna ah chuan ding nghet ula, intihuai ula, chak takin awm rawh u tiin Korinah khan a sawi a. Thesalonika ho hnenah an inrin reng dan tur heti hian a hrilh leh a, Midang te angin muthlu suh ang u khai, i mengin i ngaihven zawk ang u, tiin a sawi leh a ni. Lal Isua lo kal lehna hi sawi nep dan hrang hrang a awm a, Thlarau Thianghlim kha ka aiawh ka rawn tir anga tih avangin Thlarau Thianghlimin Lal Isua aiawh zo a ni. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim a lo kal lehna kha Lal Isua lo kal lehna chu a ni tawh tih a ngai an awm a, ringtu zingah chumi chu nghet taka pawm an awm ve tlat mai nih chu. Tiang chuanin thenkhatin a khatiang khanin an sawi a, amaherawh chu thuthlung hlui hun atang hian Lal Isua lo kal leh dan tur chiang taka min tarlang sak tawi teiin tarlang leh ila. Daniela'n bung sarih chang 13 ah zanin larna ah te chuan ngai teh van chhungte nen a lo kal. Mi pakhat mihring fapa ang hi ka hmu tiin a sawi a. Tichuan, amah Lal Isua ngeiin ti hian a sawi bawk a, Mihring fapa hi chu a vantirhkoh te zawng zawng nen a ti. Thlarau Thianghlim ringawt kha a ni tawh lo a nih chu. A vantirhkoh te zawng zawng nen a ropuina inthuama a lo kal hunah chuan a ropuina lal thut phah ah a thu ang, a ti a. A lo kal leh dan tur Daniela'n a lo hmu lawk a, Lal Isua'n chu chu a rawn nem nghet leh a. Paula hian heti hian a rawn nem nghet leh a ni. Kan Lalpa Isua Krista rawn inlar leh hma loh chuan thupek kha thianghlim tak leh sawisel bova pawm tlat turin fimkhur rawh u tiin a sawi a. Van chhum zingah Pathian tawtawrawri nen van tirhkoh chungnung ber aw nen a rawn thla a rawn kal thla anga tichuanin kawl chu hetah phei a, sawtah sap rama miin helai kawl phei khan hmuang em kan hre tawh lo. A hmuh pawn lo hmu mai thei a ni. Lal Isua lo kal leh hunah chuan kawl kil leh lam atanga kawl kil tawp thlengin an hmu vek ang a ti a ni. A rawn eng thlanga ropui takin vantirhkoh chungnung ber aw nen a tawh tawh Rodri nen Juda-ah te a thuthlung thar hmun thenkhat a sawi dan phei chuan a vantirhkoh singkhat rual te nen tih te pawhin a sawi a. Chuvang chuan thawm nasa tak nen a rawn kal hunah chuan Amah neitute chuan lawm takin an lo welcome ang a, amah nei lotute erawh chuan bih ruk an tum ang a, tlangah min delh hlum rawh an ti ang a, mahse an thi thei tawh dawn chuang lo tiin hmun hrang hrangah khatiang khan a sawina kan hmu a ni. Tichuan, vangtirhkohte pawhin an sawi a, tirhkohte thiltih bungkhat chang 11 ah hian, Lal Isua vanah hruai chhoin a awm ta daih mai a, zirtirte an hrilhhai em em. Arpui a no awp lai muin a pui a laksak ang mai khan inthla ah hrehawm takin hrilhhai takin an awm a. Van lam Lal Isua lak chho a awmna a ral riai riaina lam chu thi reng a, a chung lam an dak a, an ka ho te pawh ni mai thei a ni. Tah chuan vantirhkoh an kianga mi pahnihte khanin heti hian an sawi a ni. E khai ngah nge chung lam thlir a khatiang en awm reng? He Isua vawiina in mit hmuh a lak chho a awm ang chiah hian hetiang chiah hian a lo kal leh dawn a ni tiin Vantirhkoh khanin a sawi a. Chuti nih chuan Lal Isua lo kal leh dan tur hi zawlneite hmangin Lalpan a lo puang a, amah Lal Isua rawn lang a, Lal Isua'n a lo kal leh dan tur a puang a, Paula'n a puang a. A tirhkoh dang ten an puang a, van tirhkoh ten an puang bawk a. Hetiang ang reng renga chiang leh rintlak hi khawvelah thil dang a awm tawh chuang lo a ni. Chuvang chuan Lal Isua lo kal lehna hi innghahna tlak thu chiang a ni tihah hian hei kan chian a pawimawh awm e. Tichuan a tawp nanah ti tawh mai ang. Kan khawvel hi a inring em tih hi tawi tein thlir ila. Hei, bial fangte rawngbawlin hnatlang leh eng eng amaw ah ka han chhuah hianin motor nen kan chhuak a, in ka thleng chiah tih hian thawmah kan fate hi a apa lo haw chu chu apa lo haw an tia an lo biru nghal a, hah leh hah loh pawh sawi loh hian zawn nghal a ngai a ni. Inbiruk siak nghal hi ngai ngei ngei a. A, in inpeih tawh em? I tiam em? Ka ti a, Ai, tiam lo, ngawi lawk rawh an han ti a. Aw tia man tia kan zung a, biru ve si kha an biru thiam lo em em a, taksa te kan thuk ru kim thiam lo va, a kan hmu lo der vel a kan kal pel vel thin a, a khawi lang in awm le kan ti, min kal pel a tia hnung lawk a kan awm tawh hnu te hian a hmuh lo der tawh bakah khan au phei kha chuanin hmuh kha awl leh zual a, a chutiang ang chuanin kan pafa hian kan inchhaih kan inchhaih ve thin a. Lal Isua lo kal leh hunah chuanin, Ngawi rawh, ka la inring lo tih kha thei tawh dawn lo va, kan ni ang ang khan kan tawk dawn a ni. Chu tak chu a nih avang hianin vawiinah hian inrin hi a pawimawh ta a ni. Kan position ang ang hi Lal Isuana min rawn tawh dan tur kha nia vang hianin inpe ngai hle mai a, hetiang hianin a tawp nana kan khawvel dinhmun a inring em, a inpeih em tih hi thlir ta ila. Lal Isua tawk tur hian kan la inpeih lo va, ism hian min la tibuai a ni. Ism rang rang min tibuaitu awm a, pakhatna chu nominalism kan tih hi a ni a, nominal Christianity. Lactogen bur ruak a chhunga tak awm tawh si lo, engmah tangkaina nei lo ang chiah hian Lal Isua lo kal tawk tur hian keimahnia Lal Isua awm loh hian kan tawk ang tih lo awm a. Lal Isua tel lo Kristianna, Krista tel lo Kristianna, Krista luah lo Kristian, Kawra Kristianna hmang a hming chauh a Kristian. Hei kan ramah kan nasa em em a. Lal Isua tawk tur hian he ram hi a la inpeih lo nasa a ni tih a chiang a ni. A dawt leh ah chuan atheism, ism in min tibuai kan tih kha, atheism hianin min luhchhuah nasa lutuk a ni. Mizo thalaiah zaithiam zingah te Pathian awm ring lo an lo awm a, YouTube ah te an kawm a, chu chuan an ti darh a, e an nasa lutuk. Mizo atheism leh Mizo atheist tih Facebook group ah ka awm a, chutah chuan Sunday school an tet lai atang kai thin ho khan Lal Isua thlalak kha mawng kaw hur lemah te an siam a, Satan an pawl tir lai lem te an siam a, rapthlak hmuh hrehawm khawp hian Lal Isua leh a Bible te in an duh duhin an sawp a. A va han rapthlak hetiang hi Kristian chhungkua Sunday school kai ve thin, Lal Isua chanchin zir ve thin, chutiang ang ten a hetiang tak maia rinna an han phatsan hmuh hian a rapthlak hi ka ti, awi hi har ka ti, a lem te phei chu ka en tha ngam lo, ka thin i rim teuh zel a ni. Chu chuan kan ram tha lai te hi tunah hian a fan mek a ni. Kan thianpa sipai rawn pension dawnin Mizo House, Mizoram House, Gauhati-ah Ukil Gauhati, Assam sorkar hnuaia ukil hna dila khulaia interview tur pahnih Mizo pahnih an chhuk thla a. Mizoram House-ah kan titi a, Pathian awm loh thu hlir an sawi keiin theih tawpin ka hnial a, an fing sia, an thiam sia. Ka hnial hneh si lo a, rilru nuam lo deuhin ka rawn thleng a tia. Chutiang chuan i kei pawh hian sawi dawn chuan hnial nasa taka hnial te ka ngah em em tawh a nih chu. Theihtawpa kan lo chawi let ve tawh khan Pathian awm loh thuin min hnial ngar ngar ngam a nih chu Pastor hi tawh a. Chutiang khawp chuan kan ramah hian Pathian rinna hi a tla chhe nasa tawh a ni. He ism hian min ti buai a, a dawt leh chuan Hinduism te pawh hi kan ramah hian a tleh mek a ni. Thil awihawm lo khawp hi kan ramah a thleng nasa em em. Satanism tih te kan buaipui nasa a nia. Khaw 16 ah a group te te in kum 64 rual te te ho hi Satanic hlawm 60 ka hmu a ti. Chungo chuan thlan mual a inthawina te nei a, hmun rang rangah hian Setana sign te hian lo ziak a, a hmuh tur a tam mai a ti. Hei ka hmuh chin a nia, ka hmuh ka ka research a ka hmuh loh pawh tam tak a awm mai thei a ti a nih chu. Chu chu kan ram dinhmun a nih chu. A dawt leh ah chuanin materialism an ti a, materialism chu bungrua thil changkang chhuak thar apiang at chilhna hi a ni. Hei hianin min ei a. Chu chuan consumerism ah min hnuk lut a, bungrua thil changkang apiang umna leh chu lama intlan siakna chuan kan neih sa rim taka kan thawh chhuah sa te a tlaran zawngin chhungkaw economic a ei ral a. Chu chuan. a tawpah income in a daih lo va, thil dik lo tih te a lo demand ta thin a ni. Hei indo tih te hi ka han nizanah Google ah te ka han zir chiang a, mu chungin ka han en kual a, ah ka thlir ka thlir a. Kum Sangruk chhunga khawvel indona kha chu Serchhip ABC khawmpui Sanghnih Sawmpakua khan ka sawi tawh a, kum 10,000 zanga chhung hi ka han chhui leh a. He kum 10,000 zanga chhung Lal Isua thih hnu lamah hian khawvela indo awm loh kum, inkah, inrut, indo awm loh kum hi kum 10,000 zanga chhung hianin a awm lo re re, kum khat lek pawh a reh lai hi awm lo reng reng a nih chu. Chuti khawp chuan indo thuthang tih te hi a takin a lo thleng zel a, lirnghing tih te hi AD pakhatna ah vawi 12 chiah nghing an ti a. Nimahsela, tunah chuan kum zabi sawmhnihna hnu lamah hi chuan kum 20 hnu lamah hi chuan kum tin sing chuang a nghing ta reng a ni kum khat chhung pawhin. Khatiang khan sualna ten pun nasat dan chu sawi hi nuam lo zawk a. A, hmana a ruk a sual ni thin kha a langsar ah kan ti ngam tawh a, a evidence mit ngei a man a awm lo vang a phih aw loh Messia rorelna nia a fian a paltlang tur chuang si lo tur te kan tam em em mai a, sual kan ngaihmawh te hi a lian tawh lutuk a, a te hi kan buaipui peih tawh lo a ni. Chuti khawp chuan he ram hi Lal Isua tawk turin a inpeih lo nasa a ni. Tlem lai khan Aizawlah Civil Hospital-ah sawn nau titla record en ka dil a, Superintendent kan kohhran mi lo ni bawk a ka ti ka han kal a, mahse danah an lo phal lo a. Amaherawh chu media lamin an lo dil chhuak a, a hnuah Vanglaini chumi tu ka chhuak kha lo en teh tah khanin a tlem a zawng chu awm kha tia. Chumi Vanglaini chu ka han zawng a, chumi kumah chuan sorkarina a record chin ringawt kha kan ramah nau titla zariat chuang kan awm a ni chu. A nasa lutuk a ni. Chuvang chuan kan ram dun en hian Lal Isua hi a lo kal ang tih hi a hlauhawm rihin ka hria a. Chuvang chuan Lalpa kan ram danin zah ngai rih rawh, kan ramah hian Lalpa nangmah tawk turin harhna te min pe rih teh. He ram inpeih lo lutuk kan chhungkua kan inpeih rih lo, lo kal rih suh kan tih te pawh hi a tul hial hian ka hria a, chungte chu ka rilru luahtu a ni. Engtin nge a nih leh kan inbuatsaih ang? Inrin loh lai nei lovin Petera chuan thil zawng zawng tawpna chu a hnai tawh a, chuvangin intawngtai theih nan rilru fel tak puin fimkhur rawh u tiin a sawi a. Tun hi rilru fim tak pu a tawngtaina nen chhungkua Kohhran te kan inbuatsaihna hun a ni tih hi ni ta sela, a hmawr bawk nan chuan Thlarau Thianghlim nei rawh u tih hi a pawimawh a ni. He Lal Isua tawngkam a ni. Chanchin tha zawn a bung 20 chang 22 ah khan Thlarau Thianghlim nei rawh u ka pe a che u a ti a ni. Chuvang chuan hei hi kan nei a ngai. Nula Thianghlim sawm teh khin thu ah khan panga inkhawm vartian nei panga inkhawm vartian nei lo. Khawnvartui nei te kha Thlarau Thianghlim nei entirna a ni a, khawnvartui nei lo te kha Thlarau Thianghlim nei lo entirna a ni. Thlarau Thianghlim chu entu eng leh mei anga chhinchhiah nana a symbol anga hman a ni thin a. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim nei te chu Lal Isuan nikin nia chhandam tur te a lo hual lawkna, a lo chhinchhiahna a ni a. Ka tlem lai khanin Udan film kha kan en ang a, Udan film a mi hausa pa khan a salte chhinchhiah nan an taksa ah tih reh theih tawh loh a chhu thin a ni, meiling hmang khan a chhu thin a, kha mi kai tawh kha chu khawiah pawh tlan chhia se kha an lalpa sal kha ni tih chhinchhiah na a ni a. Chutiang ang chuan Lal Isua Krista neitute chhinchhiahna keimahnia chhinchhiahna mak awm chu Thlarau Thianghlim Lal Isua min pek kan neih hi a ni. Heng nula thianghlimte hi anmahni khawvel thilah chuan virgin te an ni a, tuma pawl loh nula thianghlim vek an ni. Amaherawhchu mo neitu kha nula thianghlim theuh tisa thila thianghlim bawlhhlawh lo te theuh kha ni mahsela, Khawvel bawlhhlawh kai lo a insiam rau rau ah khan Thlarau Thianghlim nei leh nei lo an danglam ta a ni. Chu tak chu venah hian inring rengin awm rawh u Lal Isuan a tih hian kan inrin dan tur chu Thlarau Thianghlim kan kawl a ngai. Kan nunah Thlarau Thianghlim kan sawm luh a ngai a ni tih hi a lo ni ta a ni. Inring rengin awm rawh u tih hian min kai harh sel a, tichuan lawm takin kan Lal Isua lo kal tur hi kan hmuak thei ang. Tehkhin thu lar deuh an sawi thin chu kan hmangaih ten zin chuan chumi nia kan lo haw ang an ti an lo haw dawn nia chuan enge tlaiah ei tur kan lo siam ang kan ti a kan buai thin. Kan chhungte lam hla mi hun rei tak kan inhmu thei lo va, kan rawn zin dawn, kan rawn tlawh dawn cheu an ti a, tlaiah dar thum velah kan lo thlen kan ring an ti a, sana kan en kan en an lo thleng dawn tawng em le kan ti a, kan nghak hlel thin a, tlaiah eng sa nge kan hmeh ang kan ti a, nei tur kan lo buatsaih thin. Kan hmangaihte an lo kal dawn hi chuan kan phur thin, kan thatho thin, kan inbuatsaih thin. Min hmangaih a, a inpuia khawvel hrehawm atanga min sawn lut tu tur, min hmangaihtu Lalpa min hruai tura lo kal leh tur hi vawiin a Kohhran hoten nghakhlel takin chunglam thlirin nghakhlel takin haw u i hmuak ang u. Inring ringin lo awm ru titu hian kan inring lai tak kan inpeih lai min rawn dan theihna turin vawiinah hian chutiang ang chuan inrin loh lai nei lovin insiam ila Thlarau Thianghlim i kawl ang u. BCM Shalom an indin an indan khan an indan nia Kohhran thar hawn nia ka thuchah He hmunah hian Lal Isua rinawm takin lo hmuak ang che u. He hmun atang hian, he hmun atang ngei hian rinawm takin Lal Isua hi lo hmuak ang che u. He hmun atang hian lo hmuak thleng ang che u, tiin ka ngen ngawih ngawih a ni. Vawiinah hian keini Kohhran hote u, he BCM Bethlehem atang hian Lal Isua hi rinawm takin i nghak ang u, i hmuak ang u tiin vawiinah hian A, kan phak ang tawkin thahnem ngai takin Lalpa hmingin kan insawm a ni. Lalpan a thu kan zah tan malsawm rawh se. Amen.